chi bai vek ule request a oma wangin he video hi karon siama yen zo vek nuwa chuan platform a relu in thlak dan I hre thiam to ang rail station hi azaw emo zaw lo emo bus ho angin rail hi a in tran ngai lowa alu an thlona ti chuan alu chau kha a thlan zela platform pian lama junction omna thlenga thlan pheianga chuta tang chuan aron bek lut don ani tuna rail lu green color kan hmu mek hi ta hian anon bodona uluk dewin ilo en don nia nichina rail lu thlan pheilai kan hmu kha hei aron bek lut ta a driver te le rail konga lo duty te hi in bek porenga ngai thina wangin an thlan chak to ngai lowa mong changin an tol hret thina ni huk bo tu tur te hi achangin an loading lock thina achang chuan rail adin fel huna platform atangin an chuka an bo thin tuna mi kha ka duai na lang cheng lo lutuka chu wangin video clip dang kan thlir le ang a khal tuin mi padin na lai hi a mu phato si lowa chu wangin rel luan bodon hian mi pathum velan duty thina chuti chung chuan ti sol changan neya a bo tu tur sut hlum chang po an nei thina ni chu wangin rel lu bozom hi phim khura ngai hle ani tikhan anjom fel toa tuna chuan driver in sta tanga athan chok to don ani tuna chuan platform a rail ron tlan du lai kan thlirang la hello ten kan thriat tur pakhat chu rail hi voile khata platform atangin atlan chok thut ngai lowa a chodona driver in honaron metanga ti chuan platform a passenger lawam te kha achunga an lut thin chu wangin I chonna rail adin nuwa driver in honaron met to chuan phim khur takin man hmo deuh tho si in rail a ilut lewat thin don nia tin rail lu in thlak dan le an vo dan te mitam takin en kan chak ti ka hriata wangin an vo lai ngei thalak tumin flyer station a kawakala van nei thlak takin katong fu hlau maya kalom hle ani chu wangin he video lo thlir tu zong te khan min lo ngai hlut saka a hmu chak tu om te hnena min lo share sak vek ka bei sei tin la thelo kan om takin Badarpur rail station a alua in thlak ngei thina sairang atangin abek zonga I chuan Badarpur atangin hmalam hoi zong ni chuang to ang